thir tu te chibai le vek u in lo damem ka thei high ball tui tak mai le cake YRC an sem ma se ke a ka don ni lo ka thri nu ton karon mukbang pui do ni a atui hang tui em a hang tui em wa in tu po mi lo sha tu apiang chuan ka thil ball reng lo sha to tu te chu ti khan ron pan nal mai ni mo chuanin video te karon up mai man lawa in mi thiam na karon dil nga la a chan chu tun chho karma sa chho good friday te lo ni chho ne zana te han hun no la in sim do din tar som chho te han ni le a an ti tak chuanin dar som pati ta khata lo ni ta kha chuanin mut te lo chuak le a tuk tho ngai te lo ni le thina wang hian karon up tur hi edit mai man lawa wang hin karon ti mai man lawa ti chuanin heng te po hi ka apply hianin ka apply te ka han ti chu a ti hian kan ei don ti ka hria a chumi ma chuin heta bele le lokila good friday ni khanin tlaya roi kan the a ti chuanin ke ei lai khanin ka ngai to chuak chawa eng bangin nge kam subscriber te thlir turin mukbang hi ka lo record lo o ka ti a ti chuan ama se at lo tlai to ta a chu wangin ka roi the lai ka mukbang chu karon tilang thei ta lo ani a apoi ka ti hle a ka ui hle bok ani ma se roi the le pika chuanin in rin to ngai ka tumma ka stand nen camera stand ka ti na ania chuanin ti hianin kan ei mek ta ni chu a hang tui em a anh khani china ka sei tum lai ha kan le lok o kan ngai to le lok okay hai in bula hian sei tur ka nga ton to ka khoi der nge atanga sei tur nge pokan semei to lo thina a anom thin hle ani in ngai om ka ti hle a ti chuanin hei ka mukbang te karon til a thumbnail a ama ero chutin kan ti ka thil ei live vel hi ka record a in en turin ka ron chhop le ringot ani mai a hmunom lo in ti chuan in tinge hmunomang ti dan tur te kha ka suggestion te advice te pe thei te in no mani chuan comment a khan ron sei se hre lo ula chiar vek se la ti chuanin in no comment te like te kha ka hmu thin ani chu chuan phuna le nuam ti na te hlim na te min pe ve thin em a nuam thei em ani ti kha kan soi le du ani a chuanin video ka up thei lo chan kha kan ron soi le lok anga a chan chu na te kan lo thok buai pi lama hian zan lama hian kan lo ol lo le thin bok nen zanina po hianin enge ka ol dar sari chho bor vela chok ei man le chawa I kan hot lai de hla seta wangin ama ro chu zan in chu ka video up tur ka content te ka ngai poimo na ti in ka in bol vata chote ka ei vata ti chuanin edit man turin ti hianin upload man turin kan edit ta dang ti lowin heta ani na taka chuanin social media lama te Instagram te YouTube te WhatsApp te han scroll ko ve mai te hi ka chak ve thin lem lova amero chu khatiang ti be te kha hati han om mai te kha mishing chuanin alo chak chang te hi lo om ve thina maro chu ka chak ti na ni chuang lova ma se kan ti man lova chu tiang zong ti lo chuan ti hian kan edit le ta ni a thil edit hi a har lo ve ti hian ti hetiang video ron up tur a edit mai te a har om lo in lo ti po ni mai the maro chu ka video zong te hi up ma hianin heta ka video editor a eng hianin tin ka en chuak vek sel ma support thina ni chu mi ti lo dan po ani lo wanga chu wangin khanga khanin thil han refine ngai te refine ti la ka soi sol mai thaya han check ti la ol sam mai ang chu in sathiam meng chu mi pui le la YouTube chu ti lan lo tur chi poi te lo om palem ti te khamo khatin te khatliar that ve le vek te kha angai hina chu wangin en chu vek hi angai thina ka video a sei deuh phei chunin kha alo ni chu ta ti hian ka han ti ina leng te lo nei le thin bok nen phei chu han va thut phei le lok angai du ang ru kan han te phei lo le bok nen a boi thak thin hle ani ka du a in ka video ti la ka short lo zo hi short te khain lo en ve thinem
hetiang ka shorts lo zawk hi hetiang up hi ka chawl rei mama ka tia content creator ni te hi chutin thil ol sam tak alo ni lova consistency hi apoimo em awangin keima po hi maintain sham ka du ta ni chu ka channel monetize ve nge ka du awang hin ti chun hetia kan soi so chata wang hin ka tong thai mel te khain lo tiang ka tong thai mi lova ka injil ve zela thil tong kam soi tur hriat ta hi a tha ka te keima chuanin tong ka thu tlak cham no ta hi mo chu wang hin heti hian kan tong ve zot mel omzia soi tur hriat lo po khan han tong zot hi la chuin a thadon ma midang tan chuanin ni nom le tong thei ti te bo kan lo hlo thei ama ro chu mi mal heta mihring kanin build na min pui thei ani phot chuan ke chuan poi ka tilova tha ka ti ani ti kha kan soilang ve du ni se ti chuanin tuna chung ka du tok ri phot nga amo chu ka content ka video te ron siam zel tur dana hian ka kalmang tur hi heta ka channel bio kalau description na kalau ti lanang khanin ka chem kal na ka zong mek ka ti ka zong mek ani ti chuanin kala shalova thil chi sang hi ti turin thil chi sang ma chutin kala ti vak lem chuang lova ama aro chu hetian ka content ka video siam pa hetian voice over ni te hianin rem changin thil a tha zawkin ka hria productive view lo em chu hlowa ka hria ma se ka hriat lo ka soi kher chiang don lo ta ni chu ti chuan kha chu mi mal ngai dan lo ni se kalo me sei tur ka hradon lo tin kan ngai tu te ren engting nge minute ruk chuang te engting nge soi tur te engmat tong chawlova kan lo hriat tak mai ni amak ka ti hle moi ka tum lo dain ka soi ta teuwa in hriat thimna ka ron di le ni se thunga ya ka kwal te po alo ni mai theya ka hria em inge in hre zawk em ti te zawk ani thunga ya ka kwal reng em ni ma se hetia ka video te boring ti lo na hang kan tia ma se thin kina join ka video next sela chuanin thil ngai nom emo thil khuish emo thil riddle te han tia ani lo pon humak mo kan thil hriat to ti emo antina na englo soi le lo tenga chan chu in lo hre ve palang te ti la tatakina hei mi kan manai people te chun chu tiang chun ti la chun khatiang kha in ril ru ron interest emo ka video en tui thai na thil ron ti tel kha ka tum don ti na ani chu tan liu ti in ti chuanin nang ni pon mi lo en sak zela ka video te tlom ngai in ti teng tlom ngai kha poi mo thanem ngai in tlom ngai mi lo en sak zel turin ka som nun le du cheu ni ti chuanin kan du tok ri photanga video danga te kan soi le zok do nanga video dang tan kan khek le zok do ne ti chuan ka vithil eila hi mino en le phot me ula khongain top thlanga mino en chak turin kan nge du chewa in en pe lo pon 2x forward khanin handa ula ti chuan a zo ma dewa a hmunom ve mel dewa ti chuanin mino en chu sak zel tur khanin ka so mol chewa a chan chu ka tan a tha in ka hlok pui em ti hi ni ti chuan tinge min riat chawin the oi heti video ka check non la hianin kalo mu thlu vela ti chuanin video ka siam piang chuanin in ta na hlok thu thein tur chi thil ro soi te za ka tumani kam lo me